mit kan ti te hi tun naya thon thu pho chap mai mayang kha an ni ve lova man lai thon thu emo thil thleng emo atak nge dot hriat theilo ang chi khanin oi omlo tak tak te po omma se namzia rang le sul nuwa in nga na thuk tak anei thina wangin mi ten an ngai hlu hle thin ani tum kha chu Hawaii thliar kar mun pakhat thim khup maya chuan haikar pakhat chu ram hnoya chuan ama chau chuan a bowa in ven na engma aking lova torchlight nen chau chuan ram hnoya chuan atei ruk maya thok le khata chuan thim zinga tang chuan thom aron chuak na phut mai le khuang chu ari dupa nammol ho zai ri chuan aron chhun zom ngala tuifin ria chengkol hamri te chu aron ringal ruai maya chu haikar pa chu achi ai hle ni turani a torchlight ken mang chuan a bulvel chu a chhun kwal ngal pop maya hun reilo te hnuwa chuan alampana kepen thom chu a hreta a thom hriat hnung lampanga chuan ring taka au thom chuan aron zui boka haikar pa ti ngai na shalo chuan a torchlight chu ati thima nimbuk pakhat phena chuan a bok thlop ringota thom churon hnai zelin haikar pa chu aron pela thoma re felta mo tia chuan haikar pa chu nimatang chuan muang changin awak chuaka adam kho chuak ta rama mase he haikar pa ang hian mitam tak chu andam kho chuak lo ni in an soi thin ani the pb channel here meka khongein ka video hi milo like sakla tin ka channel hi milo subscribe sak ve ngei don nia kumtam takkal ta khan Hawaii rama chuan polza om tak pakhat ali I anti ta chu omin anni ho hi pathian te thla ti hialin an soi thina tin thil ti theina mak tak mai an thla tu te thlarawin apek chu an nei tel bok ni in an soi thina ni ali I ho chu Hawaii thliar kara chuan wa kwalin an ram chu melma ho laka chuan an veng him thina indo huna chuan indo turin an chuak thina indo tura an chhuah don chuan mi puiten an hriat theinan khuang chu an vori dup thina ni mi puiten khuang ri an hriat to chuan ali I ho chu indo turin an chuak don ani ti hria in an lu chu leisia bokhupin an sipai te chu kong an lo kian thina an kong dala om an hlim thla in a hlia phaka om ringot te po ti hlum theina an nei ani hei hi Hawaiian sipai tharau an soi thin the night marcher te thon thu in tran na chu ania mitam takin night marcher ho hi an lo mu fo to thin ni in an soya night marcher ho an ron landon reng chuan tlang kangina akentel sulfur rim chu aron nam huama thilum ron tle in khuang chu an vori dupa manla indo na thuam phole indo lukhum inbel sipai tam tak feile chemkeng te chu an ron in lar ta thina mi tu po alu kun niam lova night marcher te mel en tum te chu heart attack wangemo khosik sang lutuk wanginemo an thinge ngei thina ni Hawaiian mi ten an soidan chuan heng night marcher te hi kan tok don ani chuan a thaber chu an lo thlen tak ma a hla thei ang bera tlan bo sanania mase min ron hnai to lutuka kan tlan bo man to lo ani chuan kan thomno inbel zong hlia bo khup ngal turani an tia posi chu anal lo ve du ngatang le Hawaiian ho hian night marcher te hi an hlau ema wangin an in sakvel po an uluk hlea night marcher te kong dal lo thei dan tur berin an sa tlang lam hoya kong ka nei le tuipui lam hoya kong ka nei chu night marcher te chuan hel lovin an pal tlang thin nia an ngaya wangin an pumpel ram thin ani mase he ngai dan hi Hawaiian mi ni lo te chuan hrevel lovin buaina an lo tok fo to thina chungzinga an soilar pol chu indo pui pahni na hun lai khan ani indo pui pahni na thlen hun lai kumsang khanjakwa somli vel khan Hawaii Oahu thliar kara chuan US sipai te chuan om mun an khuara
an sipai te riat na tur chu Hawaiian ho du lo dan takin akong ka le lam tuipui lam hoitirin ale lam chu tlang lam an hoitir thunga chuta chuan Japanese American sipai te chu omin Hawaiian mi te nen chuan an khosa hawa zan khat chu an zinga sipai pakhat chu amutna chuan atal chiama sipai riat na hmun chu aron vot tiala rim na tak mai chu aron nam huam boka thok le khata chuan sipai pa chu a thok aron buai thuta a ngonga rek tu nei ang mai chuan a tho shok boka abulamu sipai dang ta chuan torchlight chuan an chhun vata chutian en vele chuan sipai pa chu ron har hlolin mang ang tak chuan a hoi kwal ruaya a har chian nu chuan mangchhia kamang ani hi ti in amule ta ni ma se tuk zana po chuan angai te bokin rim chu an hrele ta avo ngai bokin an riat na chu avot le a ma se tun tum chu midang ho zong po ama a sipai pa omdan anga omin thom an hretel boka an har chian nu chuan an riat na kota chuan mei cher kenga tuipui kam lam pan chu an mutani an thil ton mak tak mai chung chang chu an senior officer hna chuan sipai ho chuan hrilin an riat na chu son sak turin an nge na mase an officer pa in an thu soya hriat chuan an nuya za a riat na nuam jok an beisei wang ni in angai sakani mase zana ron ni chuan an officer pa po chuan aria na kota chuan thom a hreveta man mo tak chuan torchlight nen chuan atlan chuak ngala aria na kota chuan sulfur rim chu anam huam mai officer pa chuan torchlight chuan a en kwal deuh fuwa a ma se thok le khata chuan officer pa chu thachak tak mai hian aron nem bok thlop maya officer pa in theilova an mel chho trok chuan ketam tak leirap silova thlok del hi amuta a enpo en reingam lovin officer pa chu akun le ta ni chung ketam tak mai in an pel fel nu chuan officer pa chu rang tak chuan a tho ngala engma ngai tu man ani to lo khoilam nge apan ti po hrelo chuan atlan cheta chiam mai ani atuk zinga chuan an officer pa chuan Hawaiian pa upato tak mai chu ti puin zana athil ton mak tak mai chung chang chu a soi puya chupa chuan an insak kongka chu tuipui lam le tlang lam hoi zonga siam to lo tura ti in andam chuak chu mak ati jok thu alo hrila chupa soi ang chuan chumini la chuan an riat na buk chu an siam thanga la thom reng an hrele to lo ani for in ni thleng hian he night marcher thon thu hi Hawaiian ho chuan an la soi reng thina in an sakdon reng po in night marcher te paltlang lo turin an sa ram thina ni ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong te video le a kanin mule theu donia